chỉ vậy lệ vết ule với in chú sổ thiên hồn lệ bụng hồn thọ cần ngay lệ cần chua lệ chăm chăm anh đi thì em vắt lẩu lệ bốc xe ngay thấu xiêm cần công te hi nim to lu to ka ma se công quý ala ni char char thawa na le thai nei ya mi bel reng bi ka e kwa la chu dur ang deu hui bok siamo tahi pinai telawania hardon lutu kono apui chasi hei hi nakina kan rotoi khorna tur nai takani hi tlai hi kan lei pui nai zop so thing hunia aron min chin hai amin he khwam to hei hi pulal uzam lian te lo vai mi man nga lutuk athlang ko pasoma te lei le tania chuan hei hi keimani lo mual ho ania hei uchi pi ate lo hu ma jing na sakhop mai wen chu khwa hi thalawang ti lo om takani ma se tianga hian khwa hi thavele mai zela chu lama te hian on eng vele deuh thuna fura hi chuan kho tha hi tlem thin boxia chu ve hi ngaya om top hi thailo ni tlang mi tan chuan heng bor sai be te hi ti ba khian an len hmel lo khop nei kum danga chuan an san thei te areng ne an ra di to boxi khu kan thlo turania kan thau ko duai doi na ni ka chat munania em nim miel ti tak takani kan vai mim te hi an sin bi lu tu ka mi dang vai mim angan lo an chave lo re ai tu chu om ve thau tura ngai an chuan tlai hi kan bu mun thlam thang ho an nia hei hi bu pui mun mala jing chuai mai hei hi ming hu chuai ate lawani pirin thangin purun lo pot lo la ro ka lo pu sang che tia ka wa kal do na an bu chu la te ve ma se thlai an nei changang nei party te hi tiang tiat kan la nei ve lo kai ni chu hei sai na sin te sap te te nei an tham bu chu moi don khop mai khut lai ko nan manin bunga hei tham chu chuan hei an bai chuan tunu tu an vai mim pon ni chu ke thei chip to nei hi vai mi man nei chatu khop mai ko tu tan zia hi lai vai mim hun bi ka nya chuan khi ta hen piring thangi ka oma ka han pananga apurun po te chu ka han la don ni hei le apurun chu chania o vai purun ania ma se purun pipe kan ti chu
sau don hai o mà xiêm lầu được em mà xiêm tuna chuan mai an te kha kalo thlak don ta ni thlai ra thlak tur hi kan la nei lowa mai an lawng deuh top khan deuh mai mà tay để ngô mì mà tay để ngô mì chuan an cham hi phokin ka thlak ve don bawk ani kan lo yang kan ei tira lak na chang ka lo hrelowa sawhmeh pawh lang mawi hnai ta lo ta ni kha chuanin chawhnu bun sawthiing hmun ania hmarcha leh sawthiing a awma sawthiing hin la chawr lutuk lowa kachat hmun ani bawk a kachat a tam em em mai ni hah thlak lutuk an rem thei bawk si lowa kan mual pho bik ngawih ngawih a hnim hi buk bik ro pui leh ngal bawk sia a hnuaiah hi chuan hnim dang kha a awm lutuk lo tihian kan thlo per per anga fai kaw duak tawh mai dawn ani lo fai vang rawh se a thlaw hi nuam reuh phian a hnuaiah hian hnim kha a awm lutuk lowa kachat thlawh kha chuan a eng duak duak a mahse hnuh chheh a vum tha duh khawp mai sawthiing hi hetami hin la chawr mang hauh lo kan linna la rei lo lutuk a a dang chun sang tawh khua kha lo dur ta vaka kan chho deuh a mahse khut lai khuan ruah bing kha sur char cha a sur tam ve reuh sia rawn thleng chho dawn amaw kan ti a thlamah khan kan awm a hawngam lo khan a rawn thleng chho ta chuang lem hlei lowa kan haw ta daih ta ni ruah chu sur leh pathian mai to chungah khan ni vai mai thla dup le mai subscribe ve dawn nia